I bukna han tih hian rilru a lo lut nghal chu rawngbawltu ropui Tirhkoh Paula hian a rawngbawlna a ama ama rawngbawlna atanga ringtu lo ni ta te tin a rawngbawlna a tanpuitu te mimal hi a hre kauh kauh hle mai a, hei a ngaih pawimawh Rom khua khan heng ho hi an lo awm tawh niin a lang a, Rom khua kha mimal hetia an mal fak fak na chhan hi hmun hrang hrang atangin Rom khua khan an lo pem lut leh tawh pawh a ni mai thei a, Rom khua hi an lalram Rom lalram khawpui ber a nih avang khan mi kha an pem lut an pem lut. Thin ni ngeiin a lang. Chumi a nih vang chuan Rome khuaah khan heng a rawngbawlpui thin te, tin rawng a lo bawl sak tawh te, Pathian thu a lo hrilh avanga Lal Isua chanchin avanga Lal Isua rawn ring ve tawh tu te mi eng emaw zat an awm a ni tih kha zuk ngaihtuah ta ila. Chu chung ho chu chibai an buk a, a lehkha thawnah hian a mal malin an sawi a ni. Tirhkoh Paula rawngbawlna a thil chhinchhiat hlak tak mimal a ngai pawimawh, mimal a ngai pawimawh tih hi a ni a. Chung chu kan lo en dawn a ni. Chuvangin han sermon chiam tur a awm hran lo a, amaherawh chu heng mimal hming lo lang te hi tute nge an ni tih leh an chanchin a hriat theih awm awm te kha kha kan han chhui anga, kan han sawi belh zeuh zeuh anga an ngaihnawm hlawm khawp mai. Pathian ram hi mihring thinlung chhung a awm a ni a. Khatianga Pathian ram leh Kohhrana mi chi hrang hrang, pawimawhna hrang hrang nei te khang kha heng a list atang hian kan han sawi hlawm dawn a ni. Phoebe hmasa berah Phoebe, Krista taksa Kohhrana an nun dan chu Intanpui tawn liam liam a ni tih he hmeichhe ropui tak hian a ti lang khawp mai. Tanpuina dawngtu te chu tir lamah te pawh an ni hlawm awm e. Mahse chung tanpuina dawng thin tu te pawh khan engtin hnuah maw chuan midang te lo tanpui ve thei leh a. Chuvangin Pathian ram chu Kohhran chu ti mai la intanpui tawn. Ringtute intanpui tawnna hmun a ni. Korin khawpui chhak lam hmawr fem deuh a awm Kenkriai khua a Kohhrana rawngbawltu nia rin a ni Phoebe hi. Hei Paula pawh hian rawngbawltu a ti a, Kohhran ho rawngbawltu hi a ti a ni. Rawngbawltu tih hi Keinina hmun thenkhatah chuan Kohhran upa kan tih elder kan tih ni lo deacon hi an awm a, kha tirhkoh te thil tih bungrukah te pawh thlan an ni kha pasarih upa pasarih thlan kan tih mai thin hi deacon an ni khang ho kha chanchin tha hril hril lam aiin Mite mamawh phuhrukna kawngah mite inkar reltu hi an ni deuh ber a awm e. Kha khatiang ang kha a nih ring pawh an awm a ni. Phoebe hi deacon a nih ring an awm a ni. Tin, nu hausa leh zahawm tak, tangkai tak nia ngaih a ni a. Rome khuaah hian a kal nge nia, a pem dawn nge nia, a zin dawn nge nia, he Paula hian he Rome khua mite hnena a lehkha thawn pawh hi a kentir ni a ring an tam mai. Hemi lehkha thawn kan zir lai mek a hi a dak pu a ti mai ang, tang ni ngeiin an ring hlawm a ni. Mi tam tak lo pui thin tawh a ni tiin Paula'n an sawi a, tin amah ngei pawh puih a ngaihna pianga. lo pui thin tawh a ni tih a sawi bawk a ni. He Paula pawh lo pui tawh midang tam tak pawh lo pui thin tawh tu a nih avangin lo pui ve turin Rom khua mite ho kha a ngen sak a ni. Hetah hian min ngaihtuah tir chu heng hun lai ata tawh hmeichhia te hi Lalpan a rawngbawltu ah a iai reng reng lo, a iai lo mai ni lovin eng emaw zat chu a rawngbawltu ah Pathianin a hmang tih hi kan chhinchhiah atan pawimawh hlein ka hria a, sumdawnna lamah pawh hmeichhe hlawhtling tak tak an awm tih pawh Bible ah hian kan hriat kha, Ludi te pawh puan sinduk zuartu tih a ni kha tirhkoh te thil tih ah. Keini Holy Spirit Anointed Group ah hianin hmeichhia hi in active zawk em aw te pawh hi ka tih chang a awm. Hmeichhia hian kan Bible study te pawh hi in lo Ngaihtuah ngun zawk emaw, thial nunah te pawh hianin hmeichhia zawk in tam zawk emaw tih te hi ka lo ngaihtuah fo thin a ni. Zaninah hian Phoebe tlar hmasa bera Tirhkoh Paula'n an sawi hi. Tirhkoh Paula hian Chia an then Korin lehkha thunah te hmeichhia chuan zirtir ka phal lo tih te an sawi a, mahse khang kha hmeichhia zawng zawng hi tirhkoh pawl hian ih a khap bet lo, a rap bet lo, a dah hniam lo a ni tih kan hriatna chu hei Phoebe te hi a rawn fak em em hmun dangah pawh hmeichhia fak tak tak a nei bawk a ni. Korin khua ah bik khan hmeichhia Awm dan dik lo tak tak te an awm avangin ringtute zinga hmeichhia kha eng emaw ti lai khan chuan dah lansar lutuk a duh loh deuh na lai thu te pawh kha kan hmu a. Mahse nihna takah chuan Galatia lehkhathawn lam te kan ei chuan Krista ah chuan Juda mi leh Greek mi awm thei lo a, mipa leh hmeichhia pawh awm thei lo tih te rawn sawi daih tawh zawk kha a ziah hnuhnun lampangah chuan. Dawt lehah pawh hian kan hmuh chu Priskili leh Aquila a ni. He mite nupa hi Kohhrana awm chhung chuan an hming hi a reh dawn lo niawm tak a ni. Nupa entawn tlak, nupa ropui, nupa entawn tlak an ni. I Priskili hi sawi hmasa ka ni ziah leh nghal a, an pawimawh em em mai ni. Kan hriat angin Tirhkohte thil tih bung 18 chang hnih leh chang thum kan chhiar chuan Rome lalber Claudia a nih lai khan engvang teh reng emawni Juda ho kha Rome khua atanga hnawt chhuak vek mai ni. Chu chu AD 49 vel kha nia ngaih a ni a. Tichuan, khami a hnawh chhuah zingah khan anni pawh hi an tel a, Priskila leh Aquila hi. Tichuan, Korinth khuaah an lo awm ta a ni. Korinth khuaah an lo awm ta a, chutah chuan Paula chanchin thlahril zin vawi hnihnaah khan an inah thlengin an thawh ang thawk turin an lo lawm a ni. Umm, Tirhkoh Paula khan an inah thlengin eng nge ni an thawk an tih chuan puan in siam a nia, puan in siam. Kha kha hna pawimawh tak a ni a, pai ina an hman tam em em a nia puan in kha chuvangin puan in siam kha sumdawnna tha tak a ni awm e. Chu chutiang ti mi chu a nih avangin Tirhkoh Paula pawh khan inah thleng a ni tih kan hriat kha. Tichuan Claudia kha khatia Juda ho a hnawh chhuah hnu kum nga hnuah a hnawh chhuah atanga kum nga hnuah khan a thi ta a. Tichuan a hnawh chhuah Juda te pawh kha Rome khuaah khan an lo let leh nual a ni ang tih kha ngaihtuah thei a. Priskili leh Aquila pawh hi Chumi zingah chuan an tel ve leh a ni ang. Hei Rom khua, he Rom khua lehkha thawn a thawn lai hi chuan Rom khua an lo awm leh hman tawh a ni. Tin, Timothea thawn nih bungli chang 19 kan chhiar chuanin. Efesi khuaah pawh eng emaw ti chhung chu an awm a ni tih pawh a hriat theih a ni. Umm, Efesi khua pawh khan sumdawng an nih avang khan ti mai ang, puanin siamtute an nih avang khan ih khami an hnathawh kha eng nge ni customer te an neih tam theihna hmun te pawh kha an panin Efesi khua pawh khan an lo awm ve leh bawk niin a lang a. Paula hian an nun thapin a thih mai theihna tur atan a thih mai theihna tur dinhmunah khan he mite nupa hian an chhan chhuak a ni tih a sawi tlat mai a ni. Hei hi khawi lai tak nge a zuk sawi tih hi hriat a har a. FSC-a an awm laia Paula te an an zim buai nuai nuai lai thu kha a ni thei angem? Tirhkohte thil tih bung 18 chang ruk atanga chang 10 te kan chhiar chuan bung 19 chang 28 leh thum khat te kan chhiar chuan FSC khuah khan Paula kha an rawn ti buai hle mai. A ni kha. Khami lai khan a nunna tauh awm khawpin thil a awm a ni mai thei a, mahse Priscilla leh Aquila hian anmahni pawh thi ve mai thei dinhmuna ding khawpin a ni kha an rawn chhan chhuak niin ngaihtlangpui a ni. An inah hian Efesi khua an awm lai pawh hian Korinth khat bung 16 chang 19 kan en chuanin ih an inah khan Kohhran ho an inkhawm thin a ni. Tunlaiin hei House Church an tih hi biakin han din uaih theihna theih lohna hmunah remchan lohna hmunah te chuan inah an inkhawm tlangpui a ni. Kohhran hmasa ho kha tunlai te pawh hian a la ni reng. India ram hmar lamah te khuan House Church an tih ang hi. Tam em em a ni. Tin, China ramah te, tin Muslim ram thenkhatah te pawh i biakina han inhmuhkhawm kha tih chi a ni lo. Chuvang chuan inah an inhmukhawm thin a, an inkhawm thin a, Efesi khua pawh khan i Priskili leh Aquila te inah hian ringtu hmasa te kha an inkhawm thin a ni ang. Kohhran an tangkai hle. Paula tanpuitu, supporter, tha ber te zinga mi an ni a. Tin, he meeting ah hi i rinna lamah pawh an puitling hle, thlarau lamah pawh an puitling hle tih a lanna chu Tirhkohte thiltih bung 18 chang 26 kan hria chuan Apollo-a kha thusawi thiam deuh mai a nia, mahse a thuhril kha a puitling tawk lovin an hria a, chuvangin coaching an lo pe a ni tih kan hmuh kha, Tikote thil tih bung 18 chang 26 ah khan chu mentor an ni an ni tih pawh a lang a ni. Tirhkoh Paula an pui mai pawh ni lovin Apollo-a pawh an lo pui a ni tih te pawh kan hmuh kha. Priskili hi sawi hmasak a ni fo mai a, a thawh hlawk zawk pawh a ni mai thei a, mangchang a hre zawk pawh a ni mai thei a, a leadership kha a la zawk pawh a ni mai thei hruaitu nihna kha. Hmeichhia zawkin rinna kawnga an hruai ngai zawk mipa hi kan awm nual mai. Hei hi nangni pawn sawi tur in hriat ka ring. Tin, chu chu Thaibawi nihna pawh a ni chuang lo a, Pathianin a hman zawk mi hi an awm tlat. Thusawi thiam zawk te pawh pasal te ai chuan thusawi thiam zawk te pawh an ni nawk a ni hmeichhe thenkhat hi chu, nupui thenkhat hi chu. Chutiang chu kei pawn ka hre ve nual tawh, kan ko kan kohhran ngeiah te pawh, kan rawngbawlpui zingah te pawh an awm thin a ni. Hetiang nupa hi vawiin thleng hian kohhranah an awm a ni. Ringtute zingah hian an awm a ni. Nupa a lungrual taka Pathian rawngbâwl tin mi dangte pawh kaihruai thin thalai zawk, naupang zawk tin thuhriltute pawh mi zinga sawisel sawisel ve lovin an phaina laiah te, an that tawk lohna laiah te a ruka lo fuiin lo zilhin tiang khan Nupa tangkai tak hi Vawiin thleng hian Priskili leh Aquila ang mi hi Kohhranah hian leh Kohhran pawnah te chu rawngbawlna pawl hrang hrangah hian an tiang mi hi an hlu em em a ni. Tin a dawt leh rawn sawi leh chu Epaineta a nia. Hei hi Asia rama Kristian hmasa ber a ti a ni Paula hian. Paula zin vawi thumna laia Kristian lo ni ta a ni ngei ang. Chu chu Tirhkohte thil thiltih bung 19 chang sawmah khan kan en chuan kan hmu thei a ni. Tirhkohte thiltih bung 19 chang sawm kha an en teh reng ang. Khawnge an keu chhuak kauh teng hei hi. Chang 19 dawi hmang tirhkohte thil ti bung rawk englai nge ka sawi kha tirhkoh thil ti bung 19 chang sawm ah hianin tin nge sawi kha chutiang lir chuan kum hnih lai a ti a. Chutih chuan Asia rama awm zawng zawng Juda te leh Greek te pawhin Lalpa thu chu an hre ta hial a, a tih hi hemi zingah hianin ringtu hmasa zingah hianin Epaineta hi a lo tel ve niin a lang. Ringtu hmasa tih hi kan Mizo zingah pawh Hei baptisma chang chu Khuma leh Khara kan ti thin em ni kha Kohhran chhinchhiahna ah chuan. Mahse Pu Buanga kan missionary helai rawn cham hlen ta hmasa sap upa leh Pu Buanga kan ti JH Lorraine a khan a diary ah a ziak a, a diary ah Tai bunga tih tur nge ni? Tai bunga tih tur nge ni? E, chu chu damdawiin ah a awm a, e, nge ni vung a vei a vungin a na a, e, Pu Buanga khan Pathian thu a hrilh kha a ngaithla duh em em mai a, ringtu ah a lo tang ta a, Pu Buanga zin hlanin a lo thi ta baptisma chang hman lovin. Pu Buanga chuan Lusai rama chanchin tha rah hmasa tiin lo chhinchhiah kauh mai a ni. Awle, ringtu hmasa te hi an hlu a, heng lo pawh hi ringtu hmasa heng mite aia hmasa zawk mah hi an ni em han tih tur te pawh hi an awm nual ni awm takin lehkhabu thenkhatah chuan a awm a ni. Eng pawh ni se, khang kha chu kan buaina tur ber phei chu a ni lem lovang chu. Ringtu hmasa hnam tin zingah hian an lo awm thin a ni. Mari tih a sawi leh a, Mari hi hming lar ang reng tak a ni awm e, Mari tih hi. Chu chu hetah pawh hian a rawn sawi chang ruknaah hianin. Mari in tana thawk rim kha an ti a ni, Chibai mi buk sak ang che u. Tia hei hi hmeichhe hming tlang lawn Mari rawng khuah khan a awm ve a ni, Kohhran ho tana thawk rim a ni. Engtin nge chu chu Paula hian a zuk hriat thei mai aw tih ngaihtuahna a awm thei a. He Paula hian a zuk hmel hriat pawh a ni chiah lo maithei, amaherawh chu a chanchin hi Priskili leh Aquila te hnen atangin a hria ni awm tak a ni, an ti a ni. A chhan chu Priskili leh Aquila kha chu kha Korinah khan a thlen in te an nia, Ephesi ah pawh khan A ni mai, a ni mai thei a, khatiang khawp khan an inchul nel niin a lang a, anni khan Rom khua ringtu tangkai deuh deuh te chanchin te kha an sawi thin ni ngeiin a lang. Chuvangin Paula hian a hming lam meuhin an sawi ve ni. Tin, a dawt leh hian chang sarihna hian ka chipui Andronika leh Junia, Ka tanpui te kha chibai mi buk sak ang che u. Anni chu tirhkohte zinga hming thang tak an ni a. Kei aia Krista a awm hmasa zawk an ni an ti a. He mite hi Juda nupa an nih an ring tlangpui. Junia tih hi ziak thenkhatah chuan Julia tih a ni a. Chuvangin pawn Paula pianthar hma daih kha Kristian lo ni tawh an nih chuan AD 25 velah Kristian an lo ni tawh tihna a ni thei ang tiin zirtute chuan an chhui zawn a ni. Chu chu engtin nge a awm thei kan tih chuanin i tirko a ni lo. Korinth thawnkhat bung 15 chang rukah khanin Lalis tho leh tho leh Isua inlar thu kha a sawi a. Petera hnenah inlar a tih zawhah khanin mi 500 te zingah A inlar tih thu kha Korinth thawnkhat bung 15 chang rukah khan Paulan a ziah avang khan i kha mi 500 te zinga tel kha an niin an ngai tlangpui bawk a ni Andronika leh Junia te hi. Chuvangin zau zawka an sawi thin a tirhkoh tia an sawi thin Isua tho leh inlar hmutu te ngei zingah pawh khan hemi te hi sawi tel an ni ve thin a ni tih a ni. Dawt lehah chuanin mi A rawn sawi leh a, Amplia, Lalpa a ka duh tak an ti a chang riatnah khan. Changkuanah khan Arbana, Krista a kan hnathawhpui Arbana leh ka duh tak Stakua kha chibai mi buk sak ang che u. An ti a, Amplia leh Arbana leh Stakua hengte hi Rom mi Kaisar chhungte hmun a tih zinga mi kha an nih hmel khawp mai. Philippi bungli chang 22 ah khanin e Philippi bungli chang 22 ah khanin mi thianghlim zawng zawng ten chibai an buk a che u. Kaisara chhungte zinga mi hian an buk deuh ber a u. Tia khami Kaisara chhungte Philippi hnena lehkha a thawn a tan tawh hnu a thawn ah kha chuanin Kaisara chhungte tih ringawtin a sawi a, a zuk kal hma Rom khua a zuk thlen thlak hma khan an chanchin hi a hre daih tawh niin a lang a. Heng hi Kaisara chhungte tih awmzia hi chu Kaisara lal in a Eng eng emaw thawktute an ei siam te pawh an ni anga, an security te pawh an ni anga, ah eng nge ni naupang enkawltu te pawh an ni anga, an in tifai thin tu te pawh an ni mai thei a. Kaisara household chak dang chuan a in a rawngbawltu te an niin a lang. Hei hi a ropui khawp mai Kaisara. Inah hna thawk ngei ngei te pawh Kristian an lo awm ve tlat mai a ni tih a ni. Hei hi an sawi zau a chak awm khawp mai a, hei ring lo mi lal thenkhat te hi kan India ram ngeiah pawh an sawi thin ka hriat zauh zauh ve chu kan Kristian Kohhran hruaitu India rama hmun zau zawka kan han tih ho laia an sawi rik ka hriat ve reng chu Prime Minister inah te, President inah te leh Minister tu tu te emaw inah te hianin Kristian an awm thin, an awm an tel ve thin a an ti a. Hotu thenkhat te phei chuan Kristian te hi an ring em em a ni. An rinawm tlat a, an hna an thawk tha a tih hi an sawi thin a. Chuvangin khawvel rorel inchhung leh hnaivai a an chhiahhlawh te zingah te hianin Kristian an lo awm ve thin. Tih a ni. Chu chu testimony tha tak a ni. Tikhanin an nun khanin thu te a lo sawi ve thin a ni aw. A dawt leh a an sawi leh chu chang sawma khan Apelia. An sawi a, Apelia hi Paula'n a sawi fiah dan hi a ropui khawp mai tawi tek tawkna Krista a mi tak a ti, Krista a mi tak Apelia a ti a ni. Tin, a hnuaia chumi chhungte a ti, Aristobula chhungte an ti leh Aristobula leh Apelia hi an sawi a, he mite hi Juda mi an ni a ngaih a ni a. Aristobule hi Herod Antipa a ni lo, Herod Agrippa pakhatna unau a nih ring an awm a ni. Chuni chuan Heroda Leichin, Rome khua awm amah tak hi chu a thi tawh nge nianga enge nianga a chhungte kha chibai buk tura a tih chu nia. Ah chu chu Tirhkoh Paula hian a lo chhinchhiah fak bawk a ni. A dawt leh hian Herodiana an ti tawp mai a, Herodiana hi Paula Leichin a ni mai thei an ti bawk. Narkis-a an ti leh Narkis-a pawh hi chhungte, a chhungte kha chibai buk tura a tih chu a nia. A chhungte zinga mi Lalpa a awm te kha chibai mi buk sak ang cheu an tih hian a awmzia an sawi zaunaah chuan Narkis-a hi hei a chhungte zinga mi a ti a nia, amah hi Kristian tha tak a nia nga, a chhungte zingah hian A chhungte ah hian Kristian lo leh Kristian an awm a ni ang an ti a, a hming pum nia an sawi chu Tiberia Claudia Narcissa a ni a, nia rin a ni a, mi hausa tak niin ngaih a ni bawk a. Nero hun laiin AD 54 velah khan, Martarin a thi a ni. Nero-a lal lai khan tihlum zingah a tel ve nen ti a ni. Chuvangin a chhungte erawh kha chu a then Kristian an ni ve a, a then erawh chu an ni ve lo a ni mai thei. A chhungte zinga mi a tih kher avang hian a chhungte ti lovin Aristobula kha chu a chhungte a Aristobulus chhungte zing aw ani pawh hei chu chhungte zinga mi a ti tho mai aw an a tih kha eh chhungte kha Kristian vek ni lem lovin an ar thi tawng a Aristobulus ni mai thei an chhungte zingah khan an in ah mar A ni hian tumte chu chibai buk sak tur a duh na an thah a nei zawng zawng leh a chhungte pawh kha lal tak an ta a, chuvangin la hian an ni ho kha a ngaihtuah in a ngaihsak em em a ni. Chuan a dawt leh hian Trufaini leh Trufosi A rawn ti leh a, He mite hi Lalpa a thawk rim te, Lalpa a thawk rim thin te a ti, Lalpa a thawk rim thin te. An chanchin hi tawi tek tawkna a ropui khawp mai. I phir an nih ring an awm he mite hi, Trufaini leh Trufosi te hi phir an ni ang an ti a ni. Lalpa a thawk rim. Engtiang takin nge an thawh rim chu he leiah hi chuan kan hre kher lo mai thei. Tin, Percy a rawn ti a, Percy hei hi bawi emaw, tin mi hausa tak emaw hming nia a hriat a ni bawk. Lalpa a thawk rim em em tawh a ni leh duh tak a ti nge nge a, Lalpa a thawk rim em em tawh a ni. A dawt leh rawn sawi hi chhinchhiah tlak khawp mai bawk, Lalpa a thlan a ti ta hetah chuan hei. Paula hian an hemi te mimal mi hrang hrang an sawi hian sawifiah dan hrang hrang te hi a nei a, Krista a mi tak thawk rim tawh tih te, thawk rim thin tih te, umm Rufa lal hi chu Lalpa a thlan. Leh a nu an ti kher a, ka nu ve bawk an ti leh a, kha chibai mi buk sak ang chu. Rufa hi Lalpa a thlan tiin a sawi bik a ni. A nu pawh a sawi tel a, hei hi Marka bung 15 chang 21 kha han en ta ila, Marka bung 15 chang 21 ah khanin i ti hian kan hmu a ni, han tel chhuak ngat che ang Marka bung 15 chang 21 ah khan ka sawi hi ka changin ka sawi fuh emaw. Tin, mi vei vak pakhat ram lama ta lo kal a kraws pu turin an man a, Simona, Kurini khua a mi Alexandra leh Rufa pa chu ti a ni. Alexandra leh Rufa pa chu hetah hian hemi Rufa Isua kraws putpui tura an man Simona fapa kha a ni ang a tih ngaihzawn in an sawi thin a ni. A chhan chu heta Kraws putpui tura an man Simona kha an kha mi fapa kha a nih chuan a nu kha Paula hian Suria rama Antiokea a hmuh a nih a rinawm tih a ni. Kha mite nupa kha a chhan chu tirhkohte thil tih bung 13 chang khat kha han en ila, tirhkohte thil tih bung 13 chang khat kha han en ila tih tah khanin i he mite nupa ni ngei a rin theih Antiokei-ah khan an awm tlat mai a ni. Antiokei khua Kohhran ho awmte zingah chuan thuhriltute leh zirtirtute namah an awm a, chung chu Barnaba te, Sumeona te, Nigera te an tih te, Kurini khua mi Lukia, Lal Heroda unau Manaena te, Saula te an ni tia. Khatah Sumeona a tih kha heta Simona, umm. Khawsput pui tur tih leh an ning a loh kha kha Antioke khuah khan an awm ni ang chhui zawn an awm a ni. Chu chu Antioke khuah khan Barnaba khan Paul kha kha a lo lal a nih laiin a hruai a. Kum khat lai an awm a ni Antioke khuah khan. Chuvangin he Simona te nupa Rufa nu leh pa te inah hian an cheng ve pawh a ni thei tih a ni. Chu chu Tirhkohte thil tih bung 11 chang 25 lamah khan Barnaba chu Saul a zawng turin Tarsa khuaa kal a, tin, A hmuh chuan Antioke khuaah chuan a rawn hruai a, kum khat zet kohhran te inkhawmnaah chuan an tel ve thin a, mi tam tak an zirtir bawk thin. Antioke khuaah chuan ani zirtir ho te chu Kristian an tih hmasak ber ni tia kum khat an awm tu kha Tikote thil tih hung 11 chang 25 ni rukah khan sawi a nia. Kha kha kum khat an khawsakna kha tu inah nge tih kha a sawi lo a, he Simona Rufan leh a nupui Rufa te chhung Kaw inah khan an awm thin niin a lang a, chuvang chuan hetah pawh hianin i Rufa leh a nu, ka nu ni ve bawk kha an tih kher na chhan hi chu chu niin an ngai a ni. A nu ang tak khan a lo en ve hman niin an ngai a nih chu. Tak tak a ni tih kha. Hriat fak chu a har tawh ang a, Amar chu chhui zawn chuan a awm thei khawp mai. Chutah mipa hming dang Asunkrita te, Flegona te, Hermia te, Patroba te, Herma te leh an hnena unau awmte nen khan an ti a, he mite hi Mipa hming an ni hlawm a, Kohhran hruaitu hrang hrang an niin a lang a, tin he mite hi Tirhkoh Paula'n Jerusalem ringtu ṭam tuar te tana ṭanpuina a khawn kual vel khan i he mite hian thawhlawm kha an lo khawnpuiin an an awmna kohhran te khan te ho khan an rawn thawh tha viau te pawh a ni mai thei a, Tirhkoh Paula hian a lo chhinchhiah tha viau tlat mai. a ni. Hetah Filologoa te leh Julie Nerea leh a farnu nen an tia Olumpa nen an hnena mi thianghlim awm zawng zawng nen khan chibai mi buk sak ang che. Heng ho zawng zawng hi Kohhran tana mi tangkai tak tak te an niin an ngai a ni. Fawh thianghlimin chibai inbuk rawh u a tia fawh thianghlim hi a tun hmain an chin dan a ni awm e. Vawiin thleng pawh hian hmun thenkhatah chuan an la ching a, biangah te hian a infawp tlangpui a. Tunlaia ka hmuh ve thenkhat chu he kut tah hian an infawh sak a, an kut hian la hei a bik takin Bishop te an lo kal hian a kut te hian lo fawp thin a, kut hnung lam hi an lo fawh sak deuh ber a, chung chu fawh thianghlim a tih chu ni awm tak a ni. Paula hian a rawngbawlna rah ringtute leh kohhran tana mi thahnem ngai hmun hrang hranga awmte a theihnghilh lova, Krista a thawk ho vek an nihzia kha a sawi pawimawh em em a ni. Chu chu. Kan entawn atan pawh rawngbawltu ten kan entawn atan pawh pawimawh khawp mai. Rawngbawltu hi lian bik te, te bik te, pawimawh bik te, pawimawh lo bik te kan awm tak tak lo. Pathianin a min kohna zawn theuhah leh tih tur kan neihna zawn theuhah hian Kan lo pawimawh em em vek a ni tih hi heta Tirhkoh Paula'n a lehkha thawn tawp a, mi mal mal chibai an buk thliah thliahnaah hianin min ngaihtuah tir khawp mai a ni. Keini ho pawh hi Holy Spirit Anointed Group ho pawh hi chutiang chu kan ni zel tur pawh A ni ang e. Awle, chu chu lo tawk se la, Lalpan kan zirlai kan zir tak te mal min sawm sak rawh se. Amen. Amen. Umm. Tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian kan Pa duh tak van ami ringtu hmasa nangma rawngbâwl turin awm leh thawkrim te, Tu hma mi Kohhran hmasa lam atang tein heng kum sang hnih chhung hian mi tam tak an lo liam tawh a, khawvel atangin nangmah hnenah an lo chawl tawh a, chungte chu kan hre vek seng dawn miah lo. Mahse keimahni hnai vaiah Keimahni hun theuhah rawngbâwl puite kan nei hlawm a, hengte hi Tirhkoh Paula'n a rawngbâwl puite leh ama rawngbâwlna in aṭanga nangmah rawn ring ta te a hre zui hle ang hian keini ho pawh hi intheihnghilh mai lova inngaihsak zui a, inhre zui hle thei turin nangin i Thlarau Thianghlimin min hruai zel ang che. Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Tunah hian kan Lalpa Isua Krista khawngaihna te, Pa Pathian hmangaihna ropui leh Thlarau Thianghlim pawlna leh awmpuina te chu kan zan henah lo awm zel rawh se. Amen. Amen.